Hello chibai bawk ula hei tunah hian kan hmuh ang hian MRF showroom Chanmari ah ka awm mek a ahh vawiinah hian ka van lei khawp mai MRF lampang hianin tyre min pe dawn a ti mai ang aw heng ho hi hmasa in kan focus ang a ahh a tang te chu scooter te an eng a bike te chikim khawp mai heta motor lian lampang te a awm bawk a umm. Tlaiah hianin MRF tyre chi hrang hrang duh tlan tur a awm a, hei tlai lian tawk umm tractor nge JCB pawh ka hre lo tichuan an kal ang a khutah khuan scooter an khawih mek a eh eng nge tyre a chhiat vanga thlak ka ni em ni lo em tih vel kha kan sawi fiang a MRF hianin tyre aerox tyre hi an siam a chu chu min awlpui hman thei hian an la tlang zarh chiah lo a tichuan an duhsak zual te. An hman tir a chung ho chuan an review te ahh an pe feedback an pe a chumi feedback a zir chuan an rawn siam dawn nia sawi a ni a hei hi vawiina kan vuah tur chu a ni a umm hei a ke hma a ni a a ke hma hi 110 a ni a tichuan ka pawh ka la hmu chiang lo a aw 110 80 ih that hmel teuh khawp khawp mai a tlai a sir an ti kir chiai te hi awmzia chu a nei dawn khawp mai ah kan test na tur ber chu kawng nal ah ka tlanpui ang tih chuan maw tichuan hei a ke hnung a ni a a ke hnung hi 140 70 a ni a MRF a ni a ah zapper ES zapper ES a ni a hei hi vawiin a kan thlak tur a ni a ke hnung hi thlan a hau tak em em a aerox hi tunah hian thlan dawn mek a kan awmna dawr hi eh Zamiana tyre hub tih a ni a MRF Lalma ata a ni a Pu Lalhma'n min duhsak a hei heng zawng zawng hi ama'n min buaipui sak vek a Aadhaar card te driving licence te khang zawng zawng kha kan submit a tichuan hei hi a rawn thleng a kan huah kan kan vuah turin tichuan hei hi kan tlanpui ang a a ral hnuah kan duh tawh loh hnuah kan hman duh tawh loh hnuah hetlai MRF ah te hian kan ri tan leh dawn a ni chu chu a kalphung tur chu a ni a umm chengkhat mah ka cheng ka seng lo tih hian aw ka vuah tawp ang a ka hmang char char ang a ka duh tawk chin ka hman zawh hnuah MRF ah hian ka return leh dawn a ni chu chu kalphung tur a ni a umm hetiang te ah tha tak vuah theih tur min buatsaih sak avangin Pu Lalhma chungah lawm thu ka sawi a ka lawm em em a tunah hian thlawna ka tyre hmasa hi Maxis a ni a la thar khawp mai bawk a thlakna la rei lo a a hnawhna pawh la awm loin ka hria chutiang vel chu a ni chutiang chu a ni a ahh hei tunah hian an thlawn mek a nakinah kan ride pui anga ride pui te pawh kan ride pui hunah te pawh thei ang angin review te pawh kan peng a chutiang tur chu ni anga tlaiah hian MRF showroom changtlung tak lo awm a ni. Ka hriat dan tur chuan tlai hmanah chuanin ahh radio te uhh khang ho Mahindra two wheeler showroom thin kha a nia aw. Tunah hian an thar dawn mek a tyre a hnung hei pawh hi ka thlakna la rei lo lutuk. Tunah hian tyre thar khan vaw lut leh dawn chi ni umm Tuna ka rawn focus kher chhan hi MRF seal brace tih a ni a, hei hi tha lutuk tawp a ni mai he tyre hi maw intlansiakna pawh hman chi grip nei tha lutuk a nia ka lo focus ve hrim hrim a ni hei hi aaa tyre tha bawn turu lutuk a nih hi aw hei hi. Tihian a ke hnung chu kan vuah ta a hei aaa a nalh a nalh khawp mai a pian pawh a profile hi stock ai chuan tlem chuan a hniam deuh hretin ka hria a bawk a a profile a hniam chuan tlan a ti nuam dawn a corner a ti nuam dawn bawk a ni mahse keini hi corner a la vak vak chi kan ni ve lo a heng chu kan chhawr tangkai duk lo maithei a mizo ah chuanin nal ah a tha em kawng tha lo ah grip a nei tha em tih hi kan ngaih pawimawh ber mai a chhan chu kan ram kawng te a that tawk loh vangin kha kan ngaih pawimawh ber a ni a chumi ah chuan a tha reng em tih hi kan test hmasak ber tur chu a ni ang a ke hnung chu kan zo ta a a ke hma lampang kan vuah leng a tichuan tlai kan tih tur chu kan zo a ni mai. Hei tuna ka hman lai mek an thlak tak kha a ni a hei chu Maxis a ni thung a. Hei pawh hi ka thlakna la rei lo a ehh sawi tawh ang khan a hnawhna tak ngial pawh la awm lo a ni pangchar tak ngial pawh la tawk lo chutiang khawp a la thar chu a ni a ka sawi duh chu umm Aizawl ah hian ei rawk hi a tam em em a a tam em em tawh a mahse tyre hi duh than tur hi tam lem lo a Maxis a awm a ahh ka hriat sual loh chuan Maxis hi a awm ang a Michelin a awm leh deuh tawp ang a a bak hi chu awm teh chiam lo duh han than tur M_R_F hian hei tunah hian mi han vuah tir chu a ni a. Sawi tawh ang khan hei hi hei lah hi free sale ang chi khan an la siam bawk si lo a tin a man pawh an la hre lo a ni hemi dealer ngei pawh hian M_R_F dealer ngei pawh hian a man pawh an hre lo a chutiang vel chu a ni a ka sawi tawh ang khan Mizoram ah chuan eh two wheeler ah chuanin a bikin ah gearless scooter ho ah phei chuanin tlan chak vut vut kha kan ti lem lo a kan ngaih pawimawh ber chu kawng nal ah te tha em grip a nei tha em tih te ka khang vel kha a ni a. Nakinah chiang zawkin khang te kha video kan rawn siam ang a tunah hian a ke hnung an fit mek a ke hnung fit chhung hi rei thei lutuk a ah tiang hian ah nakinah chiang deuh cake kawkin video te pawh kan rawn la siam ang a eee nuam dawn khawp mai a nei tawh pakhat ka zawt a umm Yamaha puma a that zia bak sawi tur a hre lo a a that zia bak sawi tur a hriat loh kha takin ka han tawng ve dawn a ni a. Chuan tunah hian a ke hma an thlak leh dawn a umm hei tha a ni a tha dawn a ni aw. Hei erawh chu vah dawn lek a inlo hrethiam dawn nia. Hei a sirah hianin a tyre sirah hian kaw chek chek nge kir chek chek a awm a hei hi awmze nei thui tak tur a ni a umm kawng nala grip a pek that phah ang em aw tih ka ngaihtuah hemi an dahna chhan hi eng nge ni ang aw ka ti hei common lo khawp mai tlai sira kir kir ang hi maw nakinah kan tel sanga kan la hria ang a tichuan tunah hian a ke hma an vuah dawn mek a hei hei an vuah zawh chuan kan zo a ni mai. Ah ni sawl tukah thlalak hi a har riau a ni in lo hrethiam dawn nia a lo eng lutuk emaw a lo thim lutuk emaw ka tiang vel a nih chuan aw umm chuan an vuah zo ta a dealer lampangin odometer te thla an la a tin tyre te khung zawng zawng khu phai a thawn thlak leh vek tur a ni a tiang vel chu ni vang chuan an thla ni mek a tin ka haw phei anga ka sawi tawh ang khan tunah chuan review kan pe rih lo ang a nakinah remchang hmasa berah tyre review kan pe ang a chiang deuh te pawn thlak an la dawn a ni aw.